Phôi in chuan lên rual sông nên ram chuan relin kan tho som fa cham duai ka thlir vela tur ni pui sang vung nuayan ka chuan vela akai chia ye ro mei sam le chung chileng ve lung rual ten chuan kan wa me som fang hun nuwa chal fa vang tur ni nem duai nuwa yan mo tu tem chil tu ni la lung rual tu di zong matiang sona len tum kanuam kan son fa mun moya mate a